Tuk khat ka chhan har hunah Brett chuan a tawng fu leh che a, Khawl a mi suam leh rawk vanga boral ta an chhinchhiah te zinga mi pakhat mai ni tih hriat hi ka duh lo a ni, tiin Rebecca kutah chuan a rawn chelh a. In inthen lai leh a hnuah pawh ka awm ve reng kha i hre lo em ni? tiin a mittui a tling kiau a. Hun rei tak hnuah Jace-a hi i mipa kawm leh hmasak ber a ni a, chutah Brett-a chu rawn inlarin a zui ru tan nghal che nia, tiin a mittui a far fap a. Tuman, mi tumain engtikah mah an tina leh tawh dawn ngai lo che ni engtikah mah. A leizawn nu lungngai hmel a hmuh chuan Rebecca chu lung a chhe deuh nghulh. A na ni lo, ka tha alawm, police in an man tawh a ni. Niai tha khawp mai. Nak ruh thla a val khulh a, i pem nual a. A thawn dan che leh i rilru hreawmna chu sawi loh tiin awki a ring sawt hle a. I inah khan hnuk lut che in emaw, Maisie leh George-a kha lo awm lo ta se enge chungah thleng ang tih hi ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo a ni. A leizawn nu hmela tum ruhna lo lang chu a hmuh vangin hnial zui zel chi pawh niin a hre lo. Tun atan chuan a tuartu chu a ni ni mahna, mahse ina chuan hreawm a ti ngawih ngawih ni tih a hai bik lo. Naute ultrasound leh radiographer video hnuhnung ber kha min la hmuh ve miah lo a nia. Ena chu nui deuh hak. Kan thusawi lai i thlak vang khan ka rilru danglam phah dawn lo nia aw tia dingin a kai tho ve nghal a. Tiraw, i vah nu emaw i vah pa emaw pianzia chu i va inang hmiang. Zantir lama an thil tawn chuan theihnghilh chiah lo nangin an ngaihtuahna ah chuan thil dang a luh theih phah vang chuan an thaw deuh huai a, lak chuan an fa thlalak vel an lo en nawn tlut tlut lai chu rawn hmu ve hman a. In pahnih a inmut a hun tawh lo maw? Hm? A nupui dimdawih taka kaihthawh laia a mitmenga zaidamna rawn lang chhuak chu Rebecca chuan a lo hmu a. A nupui ngaihthat lohna te chu hnem sakin zana than harh pawhin a lo hnem thei dawn a ni tih a hria a. A kaw chhung atang chuan chutiang ang mipa tang nem belh tur neih ve chakna chu a rawn intham chho uai uai a. A biangah leh a chalah te rawn fawpin a hmuiah te chuan duat takin rawn fawp tu tur neih ve chak deuh thut. Naktukah chuan hahchawl ang che, tiin kailawna an chhuk lai chuan Ena chuan a rawn hrilh a. Suzy lah a che fel a, kan thawk thei phian a nia. Dawr a rawn kal chu ka rem ti lo bur a nia aw. Khawvar hunah eng nge kan an kan hria ang chu tiin a lo chhang a, intiam kamna nei a duh lo a ni. A ngaihtuahna chu hria ni awm takin Ena chuan a rawn melh kawk a, Ka ti tak tak a nia. Rebecca chuan a leizawn nu kut chu va chelhin, Ka hria alawm a ti sap a. Petrosa'n kailawn bul hnaia pindan kha a siam sak che a, chuan mu char char ang che. Tuk thuan i duh hun hunah i rawn chhuk mai dawn nia tiin chang zetin a rawn melh a, I tha tak zet a maw? Aw tiin a lo chhang a, a nihna takah chuan a ruh chuk tuah zawng zawng chu na lo lai pawh awm lo a ni ber. Damdawi kha eiin Naute ang mai a tuin ka mu dawn alawm a tih zawm a, damdawi chu eiin darkar tlem a zawng chu a muhil ve tak nangin zing khawvar hma chuan a harh hlawl a, a taksa chu hnek hrep hnu ang mai hian a na ut ut. Hnek hrep chu ka ni ber alawm ti rilru chungin khum atang chuan muang changin tho chhuakin insilna lam chu pan chhat chhat a, light chu ti engin a hmai chu darthlalang ah a han en chiang a, hmai hnawih tlem a zawng hmangin a rawn duk tur chu thup bo thei mai ang chu maw, a kawr chu han hlim a, a nak thla vung deuh ul leh Duk rui a zuk hmuh chuan a ner sawk. A nak ruh pakhat mah tliak lo chu van nei hlein a inhria a, ni engemaw chhung chu dim tia thawk lak a mamawh rih dawn niin a lang. A banah chuan hamna hnuhma a awm nual a, a ban bul lehlam phei chu a lo duk rui tawh nghe nghe a ni. A tha lo thil tha lo tak chu a ni. Mahse taksa vung te chu rawn reh in kar rei lo te chhungin a vun duk rei rui te chu a reh ve mai dawn a. A hriat reng na erawh chu thai bo thei tawh ngai dawn lo a ni. Rebecca chuan a sana chu han en a a insiam a, inhnuai lama chhuk nan chuan la hma deuh hlekin a hria a, han mut thil leh lah chu ni chein a hre bawk si lo. Khumah chuan mut zal pahin Petros an rem hre taka lehkhabu lo chhawp sak ho chu keu kual ta mai mai a. Daria tal lakan in a chhuahsan hnu leh ena kal liam hnu chu a nghak te te a, chumi hnuah chuan a thawmhnaw te khung khawmin inhnuai lamah chuan a chhuk thla ve ta chauh a. Petros-a chuan chaw in a dawhkan a lo ti fel vel mek a, a thawm a hriat chuan a rawn hawi phei vat. Chibai le tiin a lo nuih var var. I mu tha ang chu maw? Ena in ti harh lo tur chiin min tia tiin a bag khai chu a melh zawk. Tuk thuan atan enge ka lak sak thei ang che? A ril ṭam loh thu sawi chuan awmzia nei hauh lovang le. Serthlum tui chhanghem hmin leh coffee ṭha khawp ang. A mit ko a lo san ak a. Thei leh chhangphut lam emaw, arsa leh sahem hmin emaw, sarep emaw ka rawn ti zawk dawn em niang? A lo nui sak. Min duat sual i tum tlat a ni maw? tiin thut hmun a rem a, theitui chu inthlitin dawhkana balhla lo awm chu kheiin a ei nghal a. Mahse chhanghem hmin leh coffee chu tawk mai ang. Dawhkanah chuan chanchinbu lo awm a, chu chu lahin a thu awm tlangpui te, a horoscope te leh fiamthu an rawn zeh te chu en thuak thuak a. Chutih pah chuan chhangper hnih leh coffee no hnih a lo tlak hman der tawh. A cellphone chu la chhuakin taxi kohna tur number chu a hmet mawlh mawlh a, a awmna hmuna sawi lai mekin Petros-a chu a rawn lut ve ta chiah a. Dawhkan a tihfel pah chuan, Tukin lamah chhuah duhna i nei em ni? tiin a rawn zawt a. Ka inah va haw a, ka zawh te chu pek ka ngai a ni. Taxi a ka kal tir che chuan la kan min ngaidam thei lo vang. I kal duh hun hunah keima'n ka hruai ang che. A tul lo lutuk. Khawngaihin ka tih ngei ngai ni. Eng company nge i va biak tih min hrilh la, ka lo sut leh mai ange. A thuzawm chu hahdam thlak zawk vang chuan minute 20 hnuah chuan Petros-a motor khalh chhuah thin atang chuan a chhuk thla chat chat a. Kir leh i duh hma chu ka lo nghak dawn che nia. A sawi leh tur chu a ngaihthlak duh zawng a ni hauh lovang le. Awm nghal ka tum a ni Petros. A hmui chu lawm lo tih hriat takin a ti pawrh tau a. Laka leh Enai ngaihdan a ni hauh lovang. Va biahin ka lo sawi fiah ang tih ka tiam a che. Ena chu a hmin thei mai ang. Enaiin laka a hmin thei thung ang chu. A zo a ni mai. Chu lo rengah darkar chanve hnuah chuan dawrah a awm tawh ang chu. Miss Rebecca hei hi ngaihdan tha tak niin ka hre lo a ni. A lo nuih se a. Min thlah vangin ka lawm e tiin a inher a, inah chuan a lut nghal daih. Ka in tiin a chenna hmun a thlen chuan thawk a la vang vang. Mahni in tluk hi chu awm lo a ni. Millie chuan rawn panin lawm hmel takin a rawn vir cheng cheng a. A inchhungah chuan kal kualin thut phah te chu siam rem a, choka lam chu pan nghal thuai a. Millie chu eitur a chhawp sak thuai a, a thawmhnaw te thlakin dawr lam pan chuan a chhuak zui zat a. Kawngka a luh rual rual chuan Ena chuan, Heta rawn kal tur hi ni lo asin, a lo ti nghal tawng a. I sawi tur chu ka hre vek tawh tih pahin a ipte chu chhuarah a dah tha sawk sawk a. Mahse thuthlenga mut ni lenga milem bu leh lehkhabu dangte keu dun dun ai chuan eng emaw tih ka thlang zawk a ni. Mahni thu neihna hum rawh. Chu chu a thu rawn dawn ho ina a kawh tlangpui chu ni lawm ni. Chuan enge kan hma bak le? a ti zang vah a. Chawhma chauh hun i nei thei tiin a rawn melh rum deuh ngat a. Chumi hnuah chuan i haw ang. Nilengin hun ka nei ni tiin a lo chhang dam thlap a. Chuan ka hman hun hunah ka haw ang. I van luhlul tak em? Keipawhin ka hmangaih che. Suzy chuan a entawn zak zak. In inhnial hrep anga in inti lungawi leh dawn em ni? Nge nia thupui fun deuh zawkin ka lo va inthiar fihlim zawk dawn a rawn ti hauh a. An pahnih chuan awm rawh an ti rual thawt a. In tih tlat chuan remthu ka lo sawi dawn nge nia ka lo en dik dawn zawk che u. A enga mah mah phone a rawn ri ral ral a Ena chuan hlauh mai a ti zawi sap a. Order siam lawk lem lo a, rawn dawr tawn tam phian avangin rin aiin an buai ta zek a. Chawhma tlai lamah chuan Rebecca chuan an pangpar neih ang ang te chu en dikin a dang order a, a phurtu tur biak nghal tumin phone chu a va ban a. Chutih lai tak chuan kawngka inhawng ri chu hriain a han hawi chhuak a, Jace a lo ding reng mai a hmuh chuan a ding khawng lah, a phu deuh zawk mai. Mak a ti ngei mai. Cranes a awm tur a nih laiin enge heta rawn tih le? A tum aia hmain an meeting chu an zo hma em niang? Chu pawh ni se tinge Bryce Ben lamah a kal loh? An pahnih chuan a inmelh tawn deuh vang vang a. Ena lam a va pan a, a va chibai lai chu a lo thlir reng. Chumi hnuah chuan muang changin a lam pan chuan a rawn kal phei nghal a. A ti mur te chu an zuang deuh tawr tawr ni ber hian a hria. Amah hnaih taka rawn din phei chuan a kut chu khur der der. Enge lo sawi tak ang? Eng thu pawh lo sawi sela thu lak tlak loh a nih dawn tho tho vang chuan a ngawi ta reng. A bik taka rawn enna chu tuar ngawt ngawt mai a ni. A thal be te chu rawn pawng deuh tawlh tawlhin a mitmeng chu rum deuh ul a, chutah a biang chu dim tein a rawn zut thla ta zai zai a. I bek la rawh a ti dam dap. Ka hruai haw dawn che a ni. Tiin hnial a tum a, ka ang tur chu a kutin a lo dang a. Min hnial suh khai tiin a kut chuan a namna deuh hlek a, a tul anih chuan helai hmun atang hian ka pawm chhuak mai ang che. Rebecca chuan a kut chu nam sawn a, chu pawh a remtihna vang mai niin a ngai a, thu min pe turin thu neihna i nei hauh lo mai. Keimah insiam chawp thil ania a rawn ti ril ruih. A awki chuan a thisen zam a fan nghal chem chem mai. A khaw hmuh chu chiang lo deuh ruai a, an pahnih chauh chuan boruak tang takin a a hual vel ni mai hian a hria a, chu thil chu tunah kher hi chuan a mamawh lo asin le. Kal bo teh, a teuh lo mai, Jace. He thil hi a harsa zawng a tih duh takzet em ni? Lo ṭang teh mah se a vo ang chuan a ti thei lutuk a ni tih a hre reng a, zahna hmachhawn ai chuan zahawm taka a thuzawm chu a thlang ta nge nge a, engtin nge ka awmna ka hriat maw lo ti hlak. Thil harsa lo tak mawle, laka ka bia a chuan Petros-a a dawt ah en a. Rebecca chu inher deuh hlekin a laizawnu chu va melh kawk a, ani lah chuan pawisawi loh hmel takin a lo nuih sei leh ta lehnghal. Inphiar rukna dik tak a ni. A chan a la chau phian zui. Hna thawh tur tam tak a la awm a ni. Ena chuan, Suzy nen kan chinfel thei lo engmah a awm lo a lo ti var a. Tikhan a tha mai alawm Jace chuan a lo ti dam ruih. Ngeiawm tak a ni. I bag chu la la, kan kal nghal mai dawn nia. Van ka keng a. Inhnial kual inhnial kual lo khan engmah ti danglam dawn chuang lo. Chuan chak lo zawkah atangin bera mang maiin ka zui ang che maw? a ti hlar a. Satalhna hmunah erawh a ti tel ta em lo a ni. Tu hnenah mah he Greek mi America piang hnenah leh lek phei hi chuan a taksa sil nasat zia chu tih lan a tum hauh lo. A lu chu nat tluk tluk bawk nen chawlh chu mamawh viau a ni. A bag a lak lai chuan Jace-a chuan Pawnah sawn hun phal lohna hmunah car ka hung a tiin a hrilh a. Traffic thuneituten ticket an pek ngei che ka beisei tiin Suzy chu nuih sak a. Anna chalah chuan fawp zauhin a zui chhuak ve ta nghal a. He thilah hian i lo buai ve na tur pakhat mah a awm lo tiin Jason motor a khalh chhuah lai chuan a khak hlak a. Ni love ka inrawlhna avanga hetiang thil hi rawn intan chauh a ni. Eng inrawlhna maw? Kher mei viau teh suh. Pedaki maw? Chutianga naute ngaihawm tia a tawngkhumna avang chuan a sa hat hat. Mawhphurhna nei nia inhriat vangin i hna kalsanin Sydney-ah hian i rawn kir leh tihna maw? Thil a thlak tak a nih chu. Rawn hawi pheiin a rawn melh siah. Chuti maw? tiin tlanna tur kawng lampang chu a hawisan leh thuai a, ka ring chiah lo. Min ngaihtuah em em vek mai hi a chhan awm pawh ka hre lo i a, ka tha reng alawm. Tun hma pawhin hei ai nasa hian a khawih fo ni tih chu a sawi lang duh ta lem lo a. Niai tha alawm a rawn ti hul hak. Thlarau ang maia dawl dang i niin dawrah te khan i ding peih chang chang chauh nih kha. I mitmeng atang lahin nai nei ni tih a hriat reng bawk a. A thin a rim viau ni tih chu hriat theih. Eng thil nge lantir i tum reng reng a? Thudik a hrilh mai dawn em niang? Thut mai mai pa inngaihtuah ka duh lo a ni. Chuan mahni chauh awm a duh lo bawk. Jace chu a in bula motor dahna ah chuan a tlan lut a, Helai hi tawk mai ang tiin Rebecca chuan chhuk nghal a tum a. Tha tawk hauh lo mai tiin inhnuaia motor dahna lam pan chuan a inkhalh thla zel a, security inkalhna lam chu kawkin khawi chahbi ti khauh a, Ka chenna in kawngkhar thlenga min rawn thlah ngai chuang hleinem. Hmeichhe khirh khan tak chu va ni em, engmah hre lo khawpa fawh a chak ang bawkin a harh chhuah hmaa thin nawk nawk a chakna chu inchin reng a ni. Ti mai rawh Rebecca, ka thei. I pasal hlui kha belin a chhuak a ni. Chu thu hria chuan Rebecca-i chu ip chawi, thawk a la vang vang. Dimtea thawk a lak loh chuan na ti thin tlat a ni. Mak pawh ka ti hran lo i a. Brett-a nu chu khawtlanga mi pawimawh tak niin a fapa neih chhun humhim tur chuan ukil tha tak tak a ruai miau a ni. Tumhnih ngawt chu Wilma Somerville chuan a fapa thlavang chu hauhin Rebecca-in kut a tuarna chhan chu a maina zir loh vang niin a puh a, thuneitute hnena report a theh luh leh a nih chuan a chak loh hle tur thu a hrilh a nih kha. A hnulehah chuan Anna chuan a kutah engkim nghatin Brett-a laka thubuai theh lut turin a hmin hram a, chumi tum pawh chuan Wilma Uhil te chuan darkar tlem te hnuah bel a chhuah tirin a hnu lamah chuan Brett-a chu mi fel tak, lehkha thiam leh zaidam tak niin A mamawh zawng chu a thinrimna thunun theih dan zir chu ni mai tiin an chhan a, pawisa an chawi teuh hnuah a zalen leh ta mai a ni. Brett-a chu hmuh lohin a lo lut ruhin, Ka inah awm lo ngei a ni tih enfiah kher i duh ni maw? Chutiang deuh chu mawle. Rebecca chuan ngawi rengin chahbi chu pe a, Jace-a chu tlan lut zelin Rebecca car bulah chuan a motor khalh lai chu a hung rem nghal a. Chutiang khawpa mawl chu nih ka ring hauh lo tiin inkhai chhoh nan pan lai chuan a phun nang nang a, Jace-a chuan chang zeta rawn melhin chu chu fiah kher ka duh lo a ni a ti zawi sat. A inchhungah chuan rawng hring dal deuh leh cream rawngin a chei a, a lan mawi deuh nan a uk a telh zeuh zeuh a, a chhungah chuan bungraw tunlai ber ber hungin a bang rawng ang tho parda zar bawk. Midang puihna tel loa ama duh dan ngeia chei niin a chhung boruak chu hahdam thlak rual rualin a nel awm tel riau hian a hre thin a ni. A bik bawkna hmun liau liau a ni si a. A zawhte chu thutthlengah chuan rawn thu kangin Mit khap lo lekin Jace-a chu lo melh a, Rebecca chuan, Millie nia a lo ti thuai a, ka duat sual deuh a, a la ngaina vak lo che niin a lang a lo ti thuai a, a pi thusawi chu rawn tih dik sak loh tum ni awm ang hrim chuan a rawn tum thla thar a, Jace-a chu pan ding nghal chat. Ani chu kun hniamin Millie bengah chuan a chul sak a, Millie chu nuam tiin a rum nghar nghar a, nui deuh sei chungin, Mipa i nih vang a ni mahna? A lo ti sap a, Jace-a chu rawn ding ngilin a mit ko lehlam a san ak a, Thuin i hahchawl dawn em niang? I awm lai a hahchawlh maw? A lo ti rilru hlak a, beiseina sang tak a nei nih chu le. Min thlah vangin ka lawm e. Mahse khawngaihin haw tawh rawh aw. Aw. Ngaihtuah nawn leh teh, a meng zau kawk a, engtin a? Mahni ke a din tih vel tlat hi chu thil tha tak chu ni, a lo ti rilrui a. Tin, tun dinhmunah erawh hi chuan nangmahin i ta fal hauh lo ang. A mitmeng chu rawn ling phatin a hmui chip deuh hmak, Lo ngawi lawk teh. Kha kha chu kan tih tawh kha rawn ti dam dap a, kan sawi nawn tawh dawn lo a ni. Tuin nge ka nun thunun tura thuneihna pe ngawt che? Thutlukna chu keimah siam a ni. Anih chuan ka laka mawhphurhna nei anga i inngaihna chu dah bo in min kalsan thei tawh ang. Ni lo e. A hma khan a thin kha a rim a ni a, tuna erawh chuan a al lo chauh tawh a ni. Bela chhuah lai chuan Brett-a chuan engmah ti hauh lo ang. A nu ukil te pawhin chet a thawh leh nih vaih chuan Bel-in an chhuah tir mai mai thei tawh lo ang. Jace-a chuan a lu a han lek kan dan te, a luhlulna a rawn lan chhuah dan te leh a thinrim hmel te chu ngun takin a han thlir a. Nizana thil thleng ang kha ka thlen nawn tir tawh dawn lo a ni a ti khauh a. Amah ina a na tawrh ang chu tawrh tir tura va khawih tak a nap a, mahse ni hi chu natna tuartu a ni miau si lo a ni. Chuan helaia awm ni leh ni i tum thu min hrilh loh i tum aniang chu tiraw? A ngawi deuh vang vang a, chutah zawi fiah kak hian chu chu ka tum dan a ni a rawn ti khauh a, chutih lai chuan Jace-a laptop ken lai chu hmu ve chiah. Na thawh nghal i tum elaw a ti hauh a, Aoki chu sang sawtin awi loh hmel takin a va melh kalh a. Khawi hmunah pawh hna te chu ka thawk thei lawm, he heta ka thaw hi a pawina awm hran hleinem. A thinrimna chu thunun zo ta lo a, min awmtu tur atan i inruat fel der tawh a ni maw ka ring thei lo. A enga mah hi a mitmeng chu chang deuh sawt, a enga mah hi sawi nawn thei ni lo tih hi ring mai rawh. Ngaihtuahna pawh hmang hman lovin Rebecca-i chuan Jace-a biangah chuan a beng ta chawrh a, a hmelah chuan Ngaihtuahna chi hrang hrang rawn lang zut zutin Jace-a chuan a ngaihtuahna te chu lo hrethiam hman vek hlawm a, ka rei lalpa leh a beng a nih chu. A ngaihdan chuan Brett-a aia thatna engmah nei bik chuang lo a ni. Aw tham chal hian ka tihpalh a ti sap a, boruak chu ri thleh hian a hria a, thawk pawh thaw tha ngam lo a ni ber. Nuam i ti deuh em? a rawn ti dam dap a, Aih. Jace-a nui deuh suk chu hmu hman lo. Ka rawn kal hma kha chuan eitur engemaw ka rawn lei a. Chhun chaw kan ei dawn em niang? a rawn ti leh ta daih a. Chumi hnuah chuan hna ka thawh chhungin i lo hahchawl thei ang chu. Chet pawh chi sawn thei lo ka nih loh hi lo ti hlak a. Amah a awm thuai theih nan ni chu ral tawh se ti ngei mai. Jace chuan a rawn melh kawk hnu chuan choka a luhsanin a thil lei chu thlengah dah chhuakin chawina dawhkanah chuan a chhawp nghal a. Ngawi rengin an ei dun ta mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan thingpui thlum tawk tak an in leh a. An ei puar fel chuan Rebecca chu thutthlengah chuan Muzalin lehkhabu keu mai mai a, Jace-a chu pindan kil khatah chuan hna thawkin a thu zui nghal a, a lo muhil sek aniang chu. A han harh leh meuh chuan a chau lutuk te kha a lo ziahawm deuh sawt tawh a, a taksa erawh chu a la sil thum tho mai. A sana a han bih chuan dar nga lo ri der tawh, chutiang em em e rei a lo mu chu mak a ti hnuhnawh hle mai. A che deuh nia hriatah chuan Jace-a chuan a lo en kiau a, a hmel leh a taksa han lek chhuah dan chu uluk takin a lo chik ru ran a. Fimkhur takin a taksa chu lek kual a ni tih a hriat chuan chutiang dinhmuna dintirtu phiangsen chu a huatna a zual sauh. I hahdam deuh tawh maw? A lan dan pawh hmuh nuam deuh tawh a ni. A vun dang lutuk pawh kha zia awm tawh a, mahse mitmeng chu la pangngai zan lo thung. Aw. A that chu tiin a hnathawh lai chu ngaihven san ta daih a, Rebecca chuan intihfai a duh ta riau a, hnawihsen inhnawih em chu duh ta lo. Jeans leh cotton kawr thawl hnek hnawk chu a inbel a, Jace-a haw hun hunah tuilumin a inchiang a, eitur eng emaw a hmawm hnuah a mu tawh mai dawn a ni. Miller chuan a rawn zui chhuak a, choka chuan eitur a pek hun nghakin a chang ran a, an kal pelh lai khan Jace-a chu hawi pawh rawn hawi chhuak mang lo a ni. Thawmhnaw tih rona khawl atanga thawmhnaw la chhuak a a thleh fel lai chuan inngaihtuah muk takin a chal a chuar tap a. A hnu deuhah chuan Jace-a chuan, Eitur ka chah a, Chinese chaw ei duh ngei ka beisei rawn ti bauh a. Muang changin a lam hawi chuan a inher a, I thlenna hotel-a i kir hman ka lo ring a ti sap a. I ring sual a nih chu. Rinhelhna tha lo tak a nei thut. Kal i duh tawh anih chuan kei chu ka ngaihtuah awm lo ania. Vawi hnih a hmet leh zawk a, chutah a thil khawih lai chu a khar zui a, Ni lo e, engtin maw i tih a? Helai hmuna nangmah maia kalsan che hi ka tum hauh lo. A pum chu rawn let deuh but but hian a hria a, he thil hi kan sawi dun tawh khan ka hre sia. Chuan kan sawi nawn leng a ni mai alawm. Naktuk hma chu ka in hi chhuahsan ka ngai tawh lo ni tiin a kawngkhar lam hawi chuan a kut a vei a, kawng ka lo hawn sak a nih loh chuan tuma'n rawn lut thei dawn chuang lo a ni. Chu chuan engmah ti danglam lo, hetah i awm thei lo vang. Ngati maw? Pindan chuang i nei tho alawm. Chuan a ep chiah pindanah a mu ni tih hre reng chungin nuam ti takin a mu thei ang maw? I khum tawmpui tura min sawm te nih lem loh chuan a aw a nuihzatna rawn lang tel chuan a thin a khei deuh zak. Chu zawng a thleng hauh lo ang le a lo ti bak hlar a. Inhnuai atanga a rawn biak pawhna phone a rawn rik tak ral ral ah chuan a tim deuh zawk hnuin a la kang ta chauh a. Jace-a chuan a chhan hman hmain a lo lak sak thuai a. A hnu lawkah chuan a thil chah chu rawn thlengin Jace-a chuan a man leh a rawn kengtu lawmman chu pe fel a. Dawhkanah chuan ei mai theiin a chhawp chhuak zung zung a. An inei puar hnu deuhah chuan Chhuar hawngin awngpha leh a tul dang la chhuakin Jason hnenah chuan a pe a, Pindan ruak chu vei lamah khan a awm. I duh leh TV te kha i thlir dawn nia, ka mu tawh dawn em ang tha ti hmak a. A pindanah chuan lutin a inbual fai sar sar a, chumi hnuah chuan khumah muin eng chu ti thim nghal hmak. A tlan ngar ngar, mahse hma sawn thei tlat lo. Chuta karah khua chu thim deuh mup, eng a awm zeuh zeuh tih chauh a ni. Khawi hmun nge awmna hi le? Engmah hre thei tlat lo. Pawnah Hnim huh deuh hlup chungah chuan a awm mek a ni tih chu in hre thei a, a bul velah chuan thing sang tak tak an ding thulh hlawm a, hnuai lam chu pikin a thawmhnaw hak lai te chu a kai nawk nawk. Thing zung lian pui pui awm thluahin boruakah chuan thing tawih rawn to thar leh rim hi a nam deuh rum rum bawk. Khawpui a rawn ri ta rum rumin trek a tla zuai zuai a, a hnung lamah chuan tlanchhiatna lama hnim leh thing pal bawrh bawrh ri thangkhawk chu hre thei bawk. Mahse. Thian rawn tlan thawm ni lovin hmelma rawn tlan thawm a ni tlat. A ngaihtuahna chuan Brett-a chu rawn lang zawk. A beisei loh takin thing zung a pal palh a, a tlu ta hnawk. Engemawn hi a rawn na zawk. A tho chhuak leh thuai a, a rawn umtu chuan a rawn hnaih chilh tawh em avang chuan hmanhmawh takin a bai phei chawn chawn a. Vawi leh khatah ramhnuai chu bo duak. Kalkawng fai hun maiah hian a lo kal tawh a, a piah lawkah chuan in pakhat eng ut mai hi a lo to lur a, chu hmunah chuan a him ngei ang le. Chu lam pan chuan hmanhmawh takin a tlan ta a, a tlan chak viau a, inhriat reng lai pawh chuan hma lo sawn thei ta reng reng lo. A beidawng tan tawh tihah chuan kawngkhar chu a hnaih kuar a, a herhna va ban lai chuan engkalh lo a inhawng thei hram turin a tawngtai ru sap. A rawn inhawn mai takah chuan a thaw huai a, khar leh tuma inher chiah chu Brett-a hian kawngkhar hawnna chu a lo chelhin a kut chu rawn paih thlak sak thuai a, a au tuar. A lo luh theih loh nan a taksa rihna nen chuan tangin kawngkhar chu nam ngar ngar a, mahse thil beidawn thlak tak a ni. A ni awm nem chuan Brett-a te ang tha chu a tluk hlawl lo a ni. Kailawn lam pan chuan a tlan leh ta chiam a, pindan engemaw berah inkalh khum thei inbeisei a ni. Mahse kailawnah chuan a chhuah chiah chuan a rawn man hman a, a bana a rawn vawn chuan a che thawt. A dara a rawn man beh hnuah phei chuan a au ta chul a, a phun hluk ri chu hria chumi hnuah chuan a rawn ko nghal a. A thil hmuh chu rawn inthlakin a ral riai riai a, chhuat a awm tawh lovin ama pindan chhunga a khum chungah a lo awm der tawh. A rawn ko mawlh mawlh thu aw chu American aw phawi niin a dara vuantu pawh chu Brett-a ni hauh lo mai. Chu pa hmelah chuan a ngaihtuah hle ni tih a hriat theih a, a biangki hriam hraih mai leh Inseh ruh han inthlah dul takah chuan a tho huai ni tih a lang a, a mitmeng muk raih leh thim deuh ruih chuan rei ngial a rawn melh vang vang hnuah chuan a rawn meng pangai ve leh ta chauh a, Jace, eng nge tai rawn ti a? A tlai tawhin khumah a mu tawh a, a khum bula light chu a inchhi vang bawk. A hre chhuak ta uar uar a, Jace-a chuan a hmel rawn inthlak zut zut chu lo enin a ngaihtuah a ngaihtuah tur awm ang chu a hrethiam zung zung a, Mangchhei manga a ngaihtuah zawng chuan Rebecca-i chu khur deuh hlak hlak. A mit a chhing leng a, kha mangchhia bawk khan a rawn zem leh ngei dawn a ni. Intur i duh em? A khum tlanga mipa jeans ha kawr phelh deuh phung leh sam hnawk deuh nuai chu a hre chhuak leh zawk. Chutah a inthuam dan te, a khum hnawk deuh nuai te chu a hre chhuak ve leh hnuhnawh a, an inkarah chuan boruak tang tak la inthup si hi a awm a, a tua zawk zawk pawhin chet an la chiah sela chu a rawn alh chhuak thei ngei ang le. Rebecca chuan a va melh ngawih ngawih a, thawk pawh thaw tha ngam lo a ni ber mai. A chil chu lem khawlh a, a kalsawn theih na nih beiseiin khawngaihin a ti ta ngawt a, mahse kalsawn meuh chuan eng emaw hlauh nei nia inhriatna a nei leh lawi si. Thil at thlak tak chu va ni em. A khum chu siam tha mawlh mawlhin a sam te chu hui mam thuak thuak a, chutia chet tak chengah chuan a taksa na lai chu a rawn na thip zawk zawk. Jace-a chuan no in tui vawt a chanve vel lai rawn suak in a rawn let leh thuai a, lo la in vawi nga lai a in zeuh zeuh hnuah chuan khum bula dawhkan ah chuan a dah thla a, Ka lawm e, khawngaihin min chhuahsan tawh rawh a ti ru vawng vawng. An inhnaih lutuk na chuan a awm a tih nawm loh tawh nak a laiin a chiai deuh dawnin a inhria a, a mitmengah tak chuan rawn enin a hmui a en thla leh a, I sawi duh emaw chu? Duh lem hran lo. A kut hmawr chuan dim tein a dar duk deuh ruih chu rawn chul a, Rebecca chu lo khur ru dar dar. Hetiang hian vawi engzat nge khawih tawh che a? Ani lo buaina tur a awm lo tia chhan mai a duh a, mahse engmah sawi ta lo chuan a ngawi reng. A khawih ngun dan a hrilh chuan engvanga a vawi khat khawih hnua chhuahsan mai lo nge ni tiin a zawt leh ngei awm si a. Brett-a inchhir hmel te, a mittui te, ti leh tawh lo tura intiamna te vanga chhuak lo kha a ni a, a lehpek hma chu a pawimawh hran em ni? Aw a lo ti rum nghut. A mitmeng chu a hrethiam hauh lo. A khabeah chuan rawn dawmin Brettan na taka a benna lai chu a kut zungpui chuan a chul hauh hauh a, chutah a sam chu zut sak neuh neuh a. Rebecca-i ah chuan tisa chakna riau eng emawina a khuh deuh hlup ni hian a inhre ber. Kal tawh la thain ka hria ti tham chal a. A thusawi leh a taksa duh dan chu inpersan tak a ni. Kawng lehlamah chuan. Hemi hnuaia tluk luh a, nawmna leh himna pek theih ang ang chen chu duh lawih bawk si. Va hnaih a, a tang nem a, va bei a, a chal vela a rawn fawp tur lo dawn sawn te chu va chak tak em. Chu hmunah chuan a himin a thla mua ngei dawn tak si a, mahse chu chauh chu ni si lo, chu ai nasa chu thleng dawn miau si. Amah hi a duhin a mamawh chu ni, a taksa rawn chul kualin han fawp lawr dan san, han fawp lawr dan dan sela, chu ngei chu a thlahlel a ni. A chhan chu engvangin nge tih lam ngaihtuah duh lo. A duhna chu puitlin dawn nge dawn lo tih te, a hnu zelah eng thil nge thleng ta ang tih te chu a ngaihtuah duh rih lo. Tun dinhmunah chuan finna tla chhamin a taksa mawmawhna chiah chuan a thinlungah hmun a chang ri a ni. Chu a duh luatna chuan a mittui a rawn ti tling piau a, a khum bula khawn var eng chuan a chhun tle sar sar a, rawn kun hniamin a hmuiah chuan dim tein a rawn fawp a, a zauthau lutuk chu insum a tum luatna lamah a hmui a khur der der. A hmel chu hmuh loh hram a duh vangin a mit chu chhing diar diar, awmzia awm tam lo khawp mai. A chhan chu a hmel, hmai leh a ruang am lan dan chu a mitthlaah a cham tlat miau a ni. A rim pa tak te, a taksa lum thar thar te leh a duhna mawlh mai chu a bikin a duhna chu thunun hram hram a tum na chungin a taksa pum mai chu a fan chhuak lo chauh hi a ni thaw thang tawh mai si a. Jace-a chuan a darah fawpin a ban duk laiah te chuan a fawp thla dan dan a, a chhungril atang chuan Rebecca-i chu a rawn lum chhuak tan ta pap pap mai. A inlak hranna thenkhat chu a keh chhe tan ta em niang? A vun chu a mam nal han a, a perfume rim tui tak erawh chu la hriat ngai lo a ni tlat. Brett-a khawihna hnu hma chu thai bo vek a, ama hnu hma chauh hnutchhiah a, hmangaihna par tlanna dik tak chu temtir a duh a ni. Mi pahnihin Lungrual taka nawmna leh hlimna vawr tawp an chen thin ngei mai chu thu chu nakin lamah an la sawi mai ang. Tunah rih chuan inkhawih leh infawh chiahin an rilru luah a ni. Rebecca-i khur deuh dar dar chu hre thei a, a nghawnga a mar phu rawn phu deuh tlut tlut te leh boruak sa hat hat te chu amah leh Rebecca-i taksa lumna ni mahna le a taksa penga a fawh dan danna chu chawlh sanin a hmuiah tak chuan insum karna awm lo lek chuan a fawp ta ngawih ngawih a, a duhthusam ang ngei a ni. Phur awm duh awm leh rawp tak chungin a rawn fawp chu ni si a, a fawh tura insiam ram pah chuan a rum nghat. Jace-a hmui chiah chuan a taksa rawn sin a chungin a hmang tangkai hle thung mai. Tun hun bak ngaihtuah thei lo lekin a siam a, an pahnih inkara induh tawnna chiah chuan a rilru luah a ni ber. A kawr hak lai chu phelhin a hnute kawh lah mai chu dim te a a khalhsak hnuah chuan a hmur chu liak zauh. A taksa a rawn mur tak uai uai ah chuan a lo eu deuh sauh a, a rawn hnek zui takah phei chuan a rum hak hak a, dim tein a kawr hak chu phelh sak a, a nak nem lai duk rui mai a han hmuh chuan a thaw thlah hawk ringawt. Rebecca-i chuan a mitmenga thinrimna chu hmuh loh hram tumin a chhing ta daih a, mahse taksa duk laia rawn fawh kual tak dan danah chuan mak tiin a meng zau kawk a, Jace-a chuan duat takin a taksa chu chul kual dan dan a, dim tea a kawnga chelh hnu chuan a chul thla zel a, a malpui inkara hmul ṭo deuh chu a zuk khal ta neuh neuh a, a kutin a khawihna hnu chu a hmui chuan a rawn chhui ve ta zel a, a tawpah a hmeichhiatna taka a rawn fawh takah phei chuan a lo au chhuak that a, a mak tihzia leh a taksa khawng ta lah chu hre thei. A pasal hlui chuan hetiang nawmna hi a pe ngai hauh lo ni tih a hriat chuan a chhungrilah chuan engemaw hi a rawn invial deuh nawk hian a hria a, mipa mahni kawppuite ngaihtuah miah lo a, mahni nawmna chauh ngaihtuah mi tih awm reng a ni. A vawr tawp a thlen takah chuan mak a ti hle mai. A thil lo tawn tawh ang bak kha engmah a awm theih pawh a lo ring tawh ngai lo a, mahse Jason nawmna a pek nawn tak awn awnah chuan a thaw halh halh. A tawpah chuan a lamah a pawt hnai ta dawr a. A vun chu mam hanin a taksa chu inphiar fat. A kawr a hlih sak lai chuan am takin a chul kual ruai a, ka rei leh a pian chu duhawm tawp hi ni ringawt. A kawng chu fek ratin a dar chu a pharh hlai hlap a, a taksa chu inphiar fat mai bawk nen a kekawr zipper chu awlsam takin a phelh sak mai a. A puihna in a hlip nghal miah bawk. Chutah a hnuaia hak a han hlih sak leh meuh chuan a taksa in a dawl angem le tiin a ngaihtuah deuh rauh rauh a, thil nih dan tur ve reng ang maiin a tihsa chakna chuan a uai thlu zo a, insumna nei thei lo lekin a awm tir hi ni ta ber mai. Jace-a chuan a taksa chu rawn chul lawrin nuam a tihna lai turah chuan a rawn khawih kual chho zel a, mipa mahni kawppuite duhna leh nuam tihna tur hre tak ang maiin mahni inring zoin chet a rawn la ni ber mai. Nawmna vawr tawpah hruai thleng thelhin chulaiah chuan a cham tir leh deuh ren rawn thin a, an tum rama hruai thleng tura a ngin lawm lawm hnuah chuan muang changin an taksa chu suih fin ta chauh a ni. Tun hma lo tem ve tawh hmeichhiat mipatna ang chu ni hauh lo mai. A taksa atanga inlak hran leh takah chuan kham lo tih hriat takin a lo au that a, mahse rawn tawlh hnaih leh takah chuan muang changin amah tawk tur chuan ani pawh chu A lo tawlh hnai ve ta riai riai a, Jace-a chuan hmanhmawhna nei hauh lovin inlungrual taka chet an lak theih hma chuan a nghak fan fan a, chutah an che rang hret hret a, a hnu lawkah chuan buaina leh inngaihchanna pawh neih ngai tawh lovin tisa pakhat ang maiin an che dun thei ta thuai a, an pahnih chuan nawmna sawi thiam phak bak a nasa chu tawng dun tawng dun thawtin tun hmaa lo ngaih ve dan thin te kha chu dik loh zia hre chhuak ta thuai a. A taksa chu rimawi tum thiam takin rimawi tum nana duh tawka siam ang mai hi niin a inhria. Khatiang em em kha tun hmain a la phur ngai lo va, a phur theih pawh inring ngai lo kha a ni si a. Hei hi hei hi nih dan tur chu a ni. Mi pahnih tisa chakna intawm tena nawmna duhawm tak an neih dan tur dik tak chu Bretana tisa chakna phuhruk nana hman hnuah a lehthlak sana mutthilh san daih ang chi kha chu ni hauh lo mai le. Jace-a chuan la kuah chialin A hmui atang chuan a fawp thla dan dan a, a hnuteah chuan bur chatin a hmurah chuan a fawp na na a, a taksa chu rawn mur leh tan er er tawh. Jason hnung zangah chuan chul thla zai zaiin a khuar deuh laiah chuan a tawp leh chat zel a, a mung bawr thleng chuan a chul thla zai zai a. Jason mung bawr rawn khauh deuh sawt a hriat chuan a nui ru var var. Mahse a taksa chhunga rawn chet leh takah chuan mak tiin a lo ka hauh a, a hnu lawkah chuan a chet rual chuan ani pawh chuan chet a lo la ve leh nghal ta thuai a, Chumi hnuah chuan Jace-a chuan rawn kuah chialin duat takin a fawp a, a chauh deuh avanga a mutthilh thleng chuan duat takin a kuah hle hle a, khawvar hma deuh chuan inher tumin a han che sawn hret a, eng emaw ni lo, tumaw hian a chetna chu a dal a ni tih a hre ta thuai a. Thil thlen dan chu a ngaihtuah chhuak nghal vat, chutah ka rei leh a ti hluai a, eng thil nge tih tak mai chu le? Thil awm dan chu a indawtin a rilru ah a rawn lang ta uai uai a, mangchhia a man dan te a au chhuak a, chuan Jace-a lo awm a an mu dun ta a, nia an mut dun dan chu chiang takin a la hre thei a ni. Tisuh tiin mipa aw thawp sat hi a beng bulah chuan a rawn phun sup. Rebecca chu chu aw phawi a hriat rual rual chuan a ip chawi a, kut pakhatin a khelah a rawn kuahin lehlamin a hnute a rawn khawih takah phei chuan a thaw chham lo chauh hi ni ber mai. Khawngaihin min thlah teh. Jace chuan a chhipah chuan fawpin a nghawngah chuan a fawp thla zel a, Tho rih suh Agape maw a ti ril ruih a, ka nula a dik lo vel vek a ni, amah ni lovin a kal zawk tur chu Jace hi ni, nizan kha chu tih palem ni, ka rei leh a chhing sawk, a nuna thil tawn duhawm ber a la ni, chuan thlem anga a inngai thei tak tak hauh lo, amahin a duh ang thoin a lo duh ve miau a nih kha, ni lo, a nui ni tih a hre thei mai a, thudik i sawi thinna hi chu duhawm teh e. A thleng leh tawh tur a ni lo a ti thuai a, hrehawm a ti ngei mai. A nun a thlah dah ngai hauh lo asin, Brett-a kha mipa mutpui hmasak ber leh a mutpui awm chhun a ni thin. Ngati maw, Pedeki maw? A aw a nuihza insum deuh chu hriain a han chi sawn deuh nak chuan Jace-a chu tisa chakna rawn so sang chu hre thei nghal thuai a, a chhan chu theih loh vang a ti ringawt. A dar vela rawn fawh kual tak ruaiah phei chuan a ti mang ang tawh hle a ni. Ui, a a chhan chu umm a taksa chu rawn lum ta ap ap tawp tawh teh. An pahnih chuan inkhap nasa tliah a ni tih an hre dun ve ve tlat. Hetia ka tih hi duh lo a maw? tiin a kuai zang thal a. A chungah chuan rawn bawkin a hnute chu fawp tan nghal zat a. Hei pawh hi tiin a hnute hmurah chuan fawpin nuam si na deuh si hian a seh nar nar a. A kut lehlam chuan chul thlahin a malpui karah chuan a zuk zin a, a khal zui nghal na na a. A point tak an dap fuh takah phei chuan a taksa pum mai chu a hit nghal chuai chuai ni ber hian a hria. Kar loah Jace-a chuan nawmna vawr tawpah a hruai thlengin tah chuan a chelh ding reng a, a ngai a aw leh dawn takah chuan a lo fawh vawng vawng. A la duh tawk lo a ni. Engtikah mah duh tawk ngai dawn lo a ni tiin Rebecca-i chuan a ngaihtuah chiai chiai a. Chutah Jace-a chu pawt hnaiin a taksa chhungah chuan duhthawh takin a lo lawm vat a. A hnuah chuan Rebecca-i chu Jace-a tangah chuan a bei chial a. Muang changin a taksa chu chul kual riai riai a. Chutianga awm chu dik riau a inhriatna a nei. Puitling ve ve an ni tawh. Kawp lai an nei lo ve ve. Ani chuan a nei hauh lo. Jace-a ve thung hi enge niang le? Chutiang a ngaihtuahna avanga a hnungzang rawn vawt deuh raih raih chu a rin phak bak thil a ni. Nuam tawh satliah mai lo ni ta ang sela. Ni lo tiin Jace-a chuan a khabeah chuan rawn chelhin a lam hawi chuan a kuai her a. Ni lo a ti nawn leh ngat. Rebecca-i chu a lo meng ka hau ringawt. A enga chu maw? Hmeichhe zingah hian thian tia chhiar ka nei nual a, mahse tu lakah mah rinawmna hi ka ba lo a ni. Ngaihtuahna i hre thei elaw? I ngaihtuahna chu hriat harsa lo lawm, tiin a rawn nuih var var pah chuan tho kangin inbualna lam pan chuan ruak vekin a kal phei ta thauh thauh a. Rebecca-i chuan chutia inzahpuiin a nei miah lo leh mahni'n ring tawk taka a kal lai chu hmuhnawm ti tak hian a thlir zui vawng vawng a. A nawm dun dan a ngaihtuah ringawt pawh chuan phurna thar rawn pe lehin khatianga am taka chet dun leh kha a thlahlel leh tan der tawh a ni. Tui tun atanga rei lo te a inbual faiin a inthun puar anga dawr lam a pan tawh ang chu. Jace-a ve thung hi Cranes emaw Brisbane emaw lam pana thlawk chhuakin a hna la thawh zawh loh chu thawk zo dawn ta em niang le? Enge thleng ta ang? A ni tin nun chu ngai ang bawka hman chhoh laiin a ni thung chu Australia ah a tih tur ang ang te a tih fel hnuah New York ah kir leh mai dawn em niang? Rebecca-i chuan chutianga kal bo mai tur anga han ngaihtuah chuan a rilru na nghal rawih rawih. Chu aimah chuan hmu leh tawh ngai miah lo tura inngaihtuah phei chuan awm ngaihna tak pawh a hre lo a ni ber. Mawl lutuk tiin a inzilh a, A awmtir ve kha lo phal loh mai tur a nia, a mut pindana a hmuh rual rual khan lo hnawh chhuah nghal tur hi nia sin mawle. Mahse chutianga lo tih tak si loah chuan tuar chhuah ngaih phah ta nih hi. Jace-a chu rawn let lehin a hmel atang chuan a ngaihtuahna tur awm ang chu a hrethiam thei mai a, rinhlelhna leh inngaihtuah nawnna te chu a chingfel thei mai ang a, mahse inchhirna thil a nih erawh chuan a dan a dang daih thung ang. A va pan hnaih laia lo meng zau deuh kawk chu en reng Khuma mut ve leh nghal mai chu chak viau na chungin a insum ta zawk a, a puan sin lai chu pawh hlim sakin a pawm lawk a, bualin lam pan chuan a phei phui ta daih a. Enge mawi tih le? Hmeichhe dang ang chu ni sela rum deuh hak chungin a rawn kuah let anga rawn fawp ngei awm si a, Rebecca-i chu a ngaih ngam loh hmelin a aw ah chuan pangchanna lam a lang hauh lo thung. A pasal hluiin a ngaihtuahna thleng a, duhawm lo taka a hneh dan an ngaihtuah chuan a ha chang a thial ru bap bap a. I rualin ka inbual dawn mawle tiin a chhaih hlak a, Nialtuma ka lo an zuau takah chuan engmah sawi hman hmain a fawp ta hmiah a, thil nuam tak a va ni em? Tuilum chuan a rawn tuam leh hlap hlap thin a, chutih lai chuan Jace-a chuan a taksa pum mai chu sahriak hmangin a zut kual deuh ruai reng bawk a, maimit chhina chutianga inchual kual tir reng mai chu a nap a ni. Engtia rei nge hun a neih le? Ni thum, ni li nge a rei berah kar khat chauh em niang? Tunah hian engkim a tih tawp a tul a ni tih chu hre reng. Inbualna kuang atang chuan chhuakin a inthuam chang a, ani pawh chu chutiang a ti ve tur chuan a hrilh ang a, chuan eng nge sawi tak ang? Ka lawm e nuam khawp mai, engtikai emaw kan ti leh thei mahna? Tuna an awm ang hi chu hun rei lo te tan chauh a ni tih chu hriat sa a ni. A aia thuk zawk beisei chu thil at thlak tak a ni tlat. Chu lo rengah a nun chu duh ang thlapin a duang fel vek tawh a ni. Blooms and Bookie chu a nuna thil pawimawh ber a ni. Sumdawnna hlawk tak a nei a, in changkang tak, kar tunlai chhuak nen eng dang nge la duh chuan ang ni. A mipa rin ngam mawle. A kianga ding tlat tur, hlimna leh lawmna tawmpuia mittui leh Lungngaihna, hringnuna an paltlang ngaite a paltlangpui theih tur ngei chu naupangte a behbawm zawng zawng nen a ni mai. Chu thil chu a beisei san thlak mah mah em le? Mipa satliah a ni lo, a bula mi ngei hi. Chu thil hriat chhuah chuan a ti phu zawk rei lo te chhung phei chu a thi dang dawn emaw inti hman hial a. Rebecca! Ka rei inthunun deuh teh khai. A tlai tawh viau ang a, dawrah kal a, vawiina kan order hmuh ang ang te va chinfel ka ngai a ni. A tawng hlut pah chuan tho chhuakin intuamna tur puan a zawng nghal vat. Jason a kawng a rawn kuah a pawh thut takah chuan a au that. Ani chuan a hma zawnah tak chuan pawt thuin a kuah bet tlat a, Ka kal a ngai nia. Ni lo e tiin a lo hnial a, a ngai hauh lo mai. Jace! tiin a nghawng a rawn fawh takah chuan a rum chhuak hak ta. Darkar khat aw, umm, darkar khat chiah. A car a thu a inkhalh chhuah meuh chuan darkar hnih deuh thaw liam hman der a ni. Jace-a pawh bulah chuan a thu ve vang a, a thlenna hotel kawtah chuan car chu ti ding dat a, hun nuam tak i hmang dawn nia ti satliah tawp. A rawn kun hniam lai chuan a biang a lo dawh ve mai a, a ni ve thung chuan. A khabeah rawn dawmin a hmuiah chuan Lungrun zet hian a rawn fawp ta thung a, a fawhna thlah meuh chuan a biang a sen deuh ap ap. A hmui fawh hnu tih hriat tak chu nuih deuh siaiin a mitmeng chu a muk raih mai bawk a, chutiang hmel ngei chu hmuh a duh a chu a ni. Ngaia neih a awlsam viau ngei ang le. Ni chhuak chu eng mawiin khua thiang bawk a, ni a tlang san meuh chuan khua lum ngei dawn niin a lang. Rebecca-i chuan dawr chu a hun hman pangaiah a thleng ta thuai a. Blooms and Bookie motor chu dawr hnung lamah a lo inhung vang tawh. A nain an mamawh tur ang ang chu lei tawh tihna ni ngei ang. Amah ngei kala va inlei a tum kha a ni a, mahse thil dang ni lo. Mi tuin emaw ti khawtlai zo ta kha a ni miau a. Dawr kawngka hawn rual rual chuan pangpar rim a nam nghal chum chum. Rimtui ti takin a hip deuh vang vang a. Heta awm lo tur hi i nia sin tiin a na chuan a lo khak a. Tun anga hmaah ngat phei chuan tiin a meng zim san a. Danglamna eng emaw i nei chiang a ni. Rebecca chuan a ipte chu va dah tha mawlh mawlh a, Ka tha alawm. Tha lutuk mah mah i eng deuh phat thei alawm le. A laizawn nu chu a rilru ang pu nih mai bakah thil a hre thei mah mah a ni. Tha taka mutmu tuah hi chuan a heti chawk thin. Emaw muhil mang lo a, hmangaihna par tlan pawh hian mawle tiin a rawn fiam a. Khai i sen up up mai a nia tiin Ngeiawm zet hian a rawn nuih var var a, Jace-a ni ngei ang. A indaidanna bang te chu a ṭhiah sak theih chuan Jace-a chuan a thawk chak hle tihna a ni phawt mai. A chhaih kual sat tliah a, a rilru tihnat sak vei erawh chuan a that duh ngei ang mawle. Min hrilh dawn emaw chu? Rebecca chuan a laizawn nu chu a melh kar a, Aw Jace-a ni e chuan ai ka hrilh dawn lo che. Va sual tak tiin a thu tak deuh sawt a, I taksak duk ho kha enge an tawh a? Ni tlem a zawng a la mamawh ang. Kar hnih khat emaw ni mah zawk ang a rawn ti hlak a. Kan dawr bul vel uluk taka veng tur hian Laka chuan mi a ruai a ni. Lak chuan a nupui leh a fa pai lai chunga thil engmah thlen loh nan hma la chu a hriatthiam awm khawp mai. Hna kan tan dawn em niang a lo ti daih a. Ni dang aiin an buai deuh ni chuan a lang a, phone lah chu rawn ri ve chhen bawk nen an sumdawna nena inkungkaih a ni tlangpui a. Rebecca chu police ho chuan a thil lo report chungchangah rawn be chiangin ukilin a rawn be bawk a, Jace-a chuan chawhma leh chawhnu inkarah a rawn phone ve ve bawk. A aw ringawt pawh chuan a taksa khawih danglam thei tlat pek a ni. Nileng chuan nizan leh tukin lama an chet dan ngawt mai chuan a rilru luah a, kum thum chhung deuh thaw mipa kawp loa awm hnuah khatia han chet tak chiamah kha chuan a taksa peng tin leh a tiril thleng chuan rawn thak ngharh thar ta sawt hian a hria a, a vawr tawp an chen hnuhnun apiang maiah khan A hma mi aina thukin a ril zawk zel emaw tih mai tur kha a ni a, tuna inngaihtuah ri ngawt pawh hian a pum chhungril atang chuan a rawn lum tan deuh pawp pawpin a hre nghal nghe nghe a ni. Brett chuan a rawn be leh ta miah lo a, mahse rawn biak pawh pawh a beisei hran lo. A nu leh a nukil leh police ho ngei pawhin a rawn tibuai leh nih chuan a pui thui dan tur zia chu an hrilh ve ngei ang chu. A han ngaihtuah let leh hian Brett-a chu mahni ta hauh tlat mi a ni tih a lo hre chhuak mai lo kha. A inthiam thei lo a ni. Lem chan thiam lutuk a ni. Mi zawng zawng a bum thei miau a, a nu leh dan lam hre mi leh damdawi lam thiam ho amah humhim tura an rawih te tih loh chu a lo bum vek a lo ni. Dawra khar dawn velah chuan Jace-a chu a rawn pen lut thauh thauh a, computer tihluma tukverh leh Alarm vel a set chhung chuan ngawi rengin a lo nghak ran a, a bekah chuan rawn fawpin i buai emaw chu a ti sup a, aw lo ti thawp sat, a taksa chu thunun hleih theih lovin a lo phur tlat pek. Ni dang aiin order ho kan ngah deuh a. Jace-a chuan a hmui nel thep chu rawn khawihin enge i ana ti muk raih a, nangmah hi ka vei ngawih ngawih chein ka taksa pum mai hi an tang at a ni. Ka tha e. Dawm zet hian a rawn nuih vur vur a. Watson Bay-ah kalin tuipui a ni tla tur thlir pah a, zanriah kil i pe eng emaw chu? Car lam panan kal lai chuan, Hethei tih hi ngai lo asin a ti sap a. Zanriah kil tura hruai chhuah che hi maw tih pahin a rawn thu lut a. Min vengtu anga awm hi mawle a tih zawh rual rual chuan Jace-a taksa khawng deuh lah chu a hmu thei. Kha kha i sawi nawn leh duh emaw chu? Chu aw ah chuan ngaihno beina awm tawh hauh lo. Mahni inven nan a hmul thi rawn ding sung sung chu Rebecca chuan a hre thei a. Ka lakah hian mawhphurhna nei anga inngaih ka duh lo nih kan mut dun vang khan maw? Mu dun satliah mai chu ni hauh lo. Brett-a nena thla rei lo te an chen dun chhung khan an lo mu dun tawh thin a ni. Nizan khan a vuikhatna atan hmangaihna par a tlan ve a ni. Mu dun tih leh hmangaihna par tlan tih chuan awmze hrang daih an nei tih a hrethiam ve tawh a ni. I sawi tha leh duh emaw chu tiin Jace-a chuan hlawm ru tak hian a rawn zawt nawn leh a, thawk a la ham ham. Ka duh ka ring. Jace-a chuan a hmui khur der der a hmu hman zauh. Va sawi nawk nawk tur nge fawh tur tih pawh hre hrang thei lo. A that chu tiin a chahbi ken lai chu rawn kawk a. Inkhal chhuak tan ta ang ila chuan he thil hi chu zanriah kil pahin kan sawi dun dawn nia tih zawm zat a. Jace-a chuan Hmanlaia inbual nana an sak, an chei that leh tawhah chuan chaw i rawt a, chulai hmun chu tunah chuan hmun changkang tak, eitur tuihnai tak tak an siamna a ni tawh miau a ni. Tuipui kam nuam tak niin tuipuia tui awm chu ni tla tur chuan a chhun tle sep sep a, nakin lawkah chuan ni chu tlain van boruak eng ruih chuan a rawn chhun let ve thung dawn a ni. Jace chuan tukverh bul dawhkan chu a chang thei hlauh a, Rebecca-in eitur a lo enkual chungin intur a lo chah ve mek bawk. Rebecca chuan kaikuang leh salad a chah a, Jace erawh chuan lui lam sa chah tel nual thung. Kan thu khe lai chu i han ching fel lo lo ang hmiang, tiin an dawhkan viltu in choka lama pan rual rual chuan Jace-a chuan thut hmun a rem tha sauh sauh a. Nang ka ngaihsakna chhan che hi chu ka mimal thil liau liau a ni. Mawhphurhna emaw, inlei chinna kual nuai emaw vanga ka tih tur a nihna vang lam a ni lo. Chuan i pasal hlui lak atanga humhim ka duh vang che lam pawh ni hek lo a ti zawi sap a. Chutah zawi fiah kak hian, Ni, nizan lam kha le. Enge kan tih a, hmeichhiat mipatna duhawm tak satliah thinlung thleng pha si lo maw ni a? A mitmengah chuan thudik a hnial theih loh a hmu miau si. Aih! Eitur an chah chu rawn kengin zei takin an rawn chhawp sak a, an naute chu an thli khat leh nghal thuai bawk. I bula awm ka duh a, ka thlenna hotel ah maw i inai maw? tiin Jace-a chuan a sawi zawm a, a hmun lam kha chu pawimawh ber lo, kan awm dun phawt chuan a tawk a ni mai. A chil chaw lem khalh, phalna nei ang mai ni tawng a nih kha le. A rawn melh sak a, Infiamna ka khel emaw i ti em ni? Ka duh hrik thlak nan ka hmang che maw? Intihhlim nan ka hmang che maw? Ka rei leh a ngial a ngana sawi a hreh hauh lo mai. Board room ah chuan mi hlauhawm khin atana mi duhawm lo tak chu ni ngei ang. A enga chu nge le Rebecca a rawn ti hlak a, nge nia pathum chuan i ring vek zawk. Khai aw. Ka hre lo. Amang tho chuan zep nei hauh lovin a sawi ve thei tho alawm le. A enga pawh chu ni sela hun a ngah lo hle a ni tih zawng ka hria. Chuti maw? A thinlung chu kehsawm mek a ni. I nun chu New York ah a ni a, ka nun lah helaiah hian a ni si a. Zim sat hian a rawn melh a, chutah u zawi sat hian, Insiam rem theih dan a awm hauh lo tihna em ni? A lo en let sak. Insiam rem i tih chuan eng nge huam a? I hnai thawh kar lakah Sydney rawn kal thin anga maw? Chuan ke inkar khat vel te chawlh laiin ka rawn pan thin bawk che anga maw? A tawng tam deuh mah mah a ni tih chu hre reng, mahse insum zo bik lo a ni. A lai laklawh kan intawk thin anga, tisa chakna nuam tak chen dunin thlawhna tum hunah inkham lo takin kan inthlang a, nui chungin kha zet chu nuam khawp mai, kan hun neih dan te kan en dun anga, hun kan insiam leh dawn nia tiin kan tum ram ve ve kan pan anga maw? Jace-a chu ngawih vang vang hnuah chuan a lo zam chhe lo chauh tawh. I duh tawk tawh em le rawn ti bung ang raih a? Aw. Rebecca-i chuan fian chu la kangin A thil chah chu ei tan a, mahse tuina pakhat mah a hre lo thung. A kut chu ti khur lo tur chuan a insum chang chang a, Jace-a va melh ri ngawt pawh chuan a hmui a rawn fawh dan te, a taksa chul kuan dan te chu a hre chhuak chuai chuai a. Zanriah kil lai renga a taksa rawn lum chhuak pap pap chu thil mawi lo lek lek ni hian a hria. An che dan a ngaihtuahna avang chuan a biang chu rawn sa deuh hat hat a. Nizan atang kha chuan a nun hian ngai a aw leh tawh dawn lo a ni. Chu thu chu hnial emaw han phat emaw tumna pawh nei hran lo. Rebecca-i chuan a thil chah chu ei zovin coffee chah ta thuai a. Lawmthu ka hrilh hauh lo che tih pahin a coffee chu thlumin a chawk rak rak a. Eng chungchang bikah chuan maw? Engkim kalsana min humhim tura Sydney-a i rawn let leh vangin ka himna i ngaihtuah avangin a ti sap a, chu chuan a rilru chu sawi chhuak zo lo ngei mai. I ngil nei tak zet a ni. A thusawi chu ngaihtuah nawn ni awm takin a rawn melh a, Ngil neih tih pian lam kan thleng tawh niin ka hria a rawn ti bauh. I sumdawna tihbuai phah loh hram ka beisei. I va hawihawm ve a Jace-a chuan a rawn ti hlak. Zingkarah Brisbane ka thlen a ngai a, chuan chawhnu lamah Gold Coast-ah meeting ka nei leh ang, tlai lamah chuan ka rawn kir leh hman tawh ang. Engtikah nge New York-ah i kir dawn a, chu thil chu a hriat chian a ngai tlat. Pathian nia, chuti nih chuan ni tlem te chauh hun a awm tawh tihna a ni. A khawvel chu nghing ta lawih hian a hria a, kar loah a kal bo mai dawn a ni. A nun a awm tawh lo tura ngaihtuah ringawt pawh chuan a beisei phak aina sain a che a ai phah tlat mai le. Engtin nge ti em em a a mumal loh theih le? A nun a rawn luh loh nan ti khawp khan a bei a, tunah lah a nun atanga a chhuak tur chu ui leh hle lawih si, awmzia nei hauh lo mai. A pum chu ruak deuh huai hian a hria a, a coffee in lai pawh chu a dah thla nghal a, engmah lem thei tawh lo a ni. Jace chuan a hmel inthlak zung zung chu lo en ran a, a duhawmna chuan a chhungril thlengin a fan chhuak hi ni ringawtin a hria. A ngaihtuahna chu awlsam takin a hre thei ni tih a hria ang em le? Tun ni sawm kal ta chhung khan chu chauh chu innghahna awm chhun a ni fo reng a nih kha. I duh tawk tawh maw? tiin a chhanna pawh nghak lo chuan khualchhawntu lam chu hawiin a hui zauh a, a nei man te a pe a. A banah chuan zuk chelin car lam pan chuan a kai chhuak ta nghal a. Double Bay dai an thlen chuan Rebecca chuan, Hotel thleng ka lo thlah dawn che nia ti sap a. Min hnarsa tliah em ni a? Au ril ruih vang chuan a pum chu let deuh but. Dar nga hmain pangpar zawrhna hmunpuia ka awm a ngai a, mut ka mamawh ve tho ni. Ni chuan kan mu nga ni mai lawm a rawn ti dam thluam a, ka ngaihdan chuan, Hei chu kan tih tawh hnu ni. I ti tawh ni mahna kei chuan thutlukna ka la siam fel lo ni. A thut hmunah chuan a inher deuh ni tih a hre thei a, Kei nena khum khata mut chu i duh loh thui sawi mai thei reng alawm. Rebecca chuan chu thu chu sawi tumin a ka ang zuau a, mahse a sawi chhuah hman hmain a hmui chu a pet leh ta zawk a, a sawi thei lo a ni. Ani hnar chu mahni leh mahni inhnar ang a ni dawn si a. Inchhunga an luh rual rual chuan Millie chuan a lo vir cheng cheng a, chaw pek loh vang chuan a lungawi vak lo niin a lang. Rebecca chuan eitur a siam sak nghal vat a, a mei a hem lo loh hnu chuan Rilṭa hmel takin a ei ta hlaih hlaih a, phone ah chuan message a awm a ni tih hriat takin a lo di zak zak. A va en chian chuan message pathum a awm a ni tih a hre nghal mai a. A hmasa ber chu New York a pa hnen atangin a ni a, a hnuah Ena chuan naktuk lama tih tur a rawn hrilh nawn na a lo ni. Chumi hnuah chuan Brett chuan Luck leh Dimitrius-a chu an chhia lawh nawn mawlh mawlhin Rebecca-i chu rawn vo zek bawk. Ti reh rih teh suh. Chuan a rawn phone leh tak thutin. Khawl kha vuah reng che. A rawn ti leh khawp ang a lo ti fiah kak a. A rawn biak ni che piang kha a la kei hmanrua a chang mai dawn alawm. Hmanraw tha vak va ni suh lo ti rilru a, a nu leh ukil rawih te chu tawn tlang huh phur awm tak an ni hlawm miau a ni. Ka inbual dawn ania tiin Rebecca chu mut pindan lam pan chuan a kal ta nghal a. A hnu lawkah chuan tui luma inphuh sang sang pah chuan sahbawn a inhnawih mawlh mawlh a, kawngkhar a rawn inhawn a, a hnung lama Jace-a rawn din tak thutah chuan a lo au deuh that a, Jace-a chuan a lam a kuai herin engmah sawi hman hmain a hmuiah chuan a fawp nghal vawng vawng. A fawhna a thlah rual rual chuan, Heta awm tur hi ni lo, a ti chhuak thei hram a. Jace-a nui hmel chu a hmaia a rawn dawm lai chuan a hmu hman hram a, Uhmm. Rawn fawp lehin tun tum chu uar leh zei zetin a rawn fawp a, Rebecca-i chuan thil dang zawng zawng chu a theihnghilh nghal vek emaw tih mai tur a ni. An inkar a boruak tang tak chauh chuan a ngaihtuahna luah hi ni ber a. Chutiang chuan engtia rei nge an awm le? Second tlem te nge ni anga minute tam tak zawk leh tiin a ngaihtuah rauh rauh a. Mipa hmeltha tak a ni tia ngaihtuah pah chuan a thlir vang vang a. A mitmeng chu dum lam lek lek niin a uk tak raih a, a hmai tlang lah chu. A hmai tlang lah chu duhthusam hi ni ringawt, hmui duhawm tak leh fawh chak awm hliah hliah la nei zui ta nghal vei nen. Vanghena a awm a lungchim taka bei hle hle chu chak zek zek a ni chuan a rawn kuah ang a, a tang nem chhungah chuan tu mai ni maw eng mai ni maw an ti na thei dawn si lo. Jace-a chuan a darah chuan rawn dawmin a her sawn a, chutah a nghawng, a dar leh a hnungzang kham ṭhem ṭhum lai te chu a hmeh kual sak neuh neuh a, a tihrawl inkalh deuh lai te chu dap fuhin a hmeh sak zel a. Lawm tih hria tak hian Rebecca chu a thaw hle hle a, chutianga sawi sak vel dan chu nuam a ti em avang chuan Maimi chhingin a khawih ang ang chuan a lo dawh tawp hi a ni ber. Awlsam takin a na lai chu hre zung zung mai bawk si nen a zia deuh em? Rebecca chu dak chhuakin Aw a ti ri chang chang, a lam hawi a han kawih herh leh takah chuan Ka lawm e ti sap a, sahbun chu laiin a kut a rawn hmeh bel a, Ka ti ang che khan ti ve tawh rawh le, Pedaki maw? Mak tihna leh hrehna deuh nei chungin a lo meng zau deuh kawk a, Ka ngen turu deuh em ni a? Chu ruang am pa hrak mai sahbun han hnawih chu a vai leh nghalin maw? A taksa bung thenkhat te chu kal kan thei mahna le, nizana an awm dan ngaihtuah chuan tuna taka han zah thar leh erawh chu awm ang a awm ang lo ang reng hle lui si a. Engmah pawh sawi thei ta lo chuan sahbun chu lahin a hnawih mawlh mawlh ringawt. A hnungzangah te a banah te a bawp sei thlar mai te chu hnawih zoin a awm bawr chu hnawih sak leh a, chumi hnuah chuan sahbun chu pehin a bak chu nangman ti tawh mai rawh a ti tham chal a. Jace-a chu lo ding khawng lah. Chu chu a hmuh chuan Rebecca chu sen awp awp. I zak viau alaw? A hmai chu sen leh zual sauh sauh. Kawngkhar vawnna chu a ban nghal thuai a, mahse Jace-a chuan a rawn man bet hman a. La awm ri teh Agape maw? a rawn ti thawp sat a. Chu aw chuan a ti tui ral zo hi ni ber mai. A lam hawia a kawih her pawh chuan tang tur chuang awm tawh lovin a en hau ringawt. Nawmna tlem a zawng pek lawk chi ka duh ni. Chuan khumah ka hruai chenga muhil turin ka intiam e. A hnute a rawn khalh a, a hmur a khawih lai te chuan chet sawn zai reng a rel thei mawlh lo a ni. A thisen che chu a rawn lum nghal pap pap a, A nghawnga rawn fawh takah phei chuan insum zo lovin a lo thaw halh halh a, chutah hrawk hnem laiah chuan rawn seh na nain a fawp zui nghal zat. Chumi hnuah chuan fawp thla zelin a hnute chu a hne tan ta a, insum zo tawh lovin a lu chu kuai sawn a, a hmuiah chuan Rebecca chuan uar takin a fawp let ta ngawih ngawih a, mahni ring tawk taka rawn fawhna chu lungawi takin lo chhang letin a duh tawka chet theih nan a lo insiam rem zung zung a, chutah a malpui karah chuan zuk zenin a point deuh tak lai chu a zuk khawih sakin nawmna vawr tawp a thlen thleng chuan a khalh sak ta neuh neuh a, rawn mur chhuak uai uaiin a au chhuak raih thawm chu am takin a lo ngaithla dauh dauh a, a taksa chhung ngeiah chuan seng luh a duh a ni, a nghawngah chuan kawhin a a kawngah chuan a han theh chho a, a han nawk deuh nanah chuan Jace-a chu rawn rum chhuak hak, Dawithiam nu leh tiin Rebecca-in a taksa chhung ngeiah a seng luh hma chuan a phun sup, a mawng bawrah chuan rawn vuanin muang changin chet an la tan ta a, a rang telh telhin a hnu lawkah chuan hmun duhawm leh nuam tak thleng chuan an thlawk dun leh ta delh delh a, an intlenfai hnu chuan bualin atang chuan tui chu ti tawpin Jace-a chuan hruk pawh a na veng a, a dang leh lehin Rebecca chu hru hul mawlh mawlh, a taksa duk lai te chu a rawng a rawn tak tha tawh ang reng hlawm khawp a, chutia hmuh chian chuan Jace-a chu thinrim takin a rum nghat, Rebecca chuan a hmui chu rawn hup sak lo sela chu a ang chhuak ngei ang, ti suh a nih tur ang ang a ni tawh alawm. A kaihza chuan dawmin mut pindan lamah chuan a pawm phei a, mutbu chu hlimin duat takin a mut thla riai riai a, a hnu lawkah chuan ani pawh chu rawn mu thla vein a rawn kuah nghal chial a, a chauh deuh bawk vang chuan Rebecca chu muhil vat a ngaih tha tawk bawk ni ngei tur a ni. A tuk zinga alarm a rawn rik leh hma chu harh pawh a harh leh ta miah lo a ni. Jace a rawn thawh chhuah dawn lai chuan tikhan lo mu rawh tiin a lo khap a, a kekawr hak mawlh mawlh pah chuan i insiam chungin coffee ka lo va siam ange a rawn ti muk raih a, Rebecca pawh chu insil turin bualin lam pan chuan a kal ta zawk a, choka a va luh ve meuh chuan coffee tur a lo so dawn mek a, no leh a bawl ho a lak khawm lai chuan en loh hram hram a tum lui tlat, a kawng fek rat mai, kawr ha lo leh nghal, a vun chu mam han niin a taksa chu inphiar vat, a sam chu thur deuh chapin a khabe hmul te chu tlem a lawr deuh sang a, buaina a awm em ni? Amah chu buaina a ni, buaina lian tham tak, chhun leh zan a ral tam poh leh chu buaina chu a pun lun ting a ni tak si a. Pathian ni, chu thu chu a thinlungah a rinawn tlut tlut. Pathian ni ah a kal bo dawn a ni. Zan hnih chauh a bulah a la awm a ni a, chuti chung pawh chuan awm tawh lo tur ang chuan a ngaihruat ngam hlawl lo a ni. Engtinge chutiang em em a a hmaa mi pakhat a lo atchilh hman mai le? Awmzia awm tlat lo. A engamah hian awmzia a nei lo a ni. Rebecca chuan a coffee chu a in zo va, a no hman chu a va sil a, a bag chu la nghal bawk. Ka kal a ngai tawh a, ka zawhna che kha min la chhang mai lo a nia. Engtin nge a ngaihzia tur thu a sawi theih ang ni? A nih loh leh engtin nge a rilru a keh chi dawn a ni tih a hrilh theih ang? Jace chuan chiang zetin a rawn en ran a. Chhan let dan tur a ngaihtuah lai chuan a mitmeng atang chuan enge a ngaihtuah tih reng reng a hre phak lo. Heta i awm ve hi ka lawm khawp mai. Chu zawng chu sawi ngam tawk a ni miau si. Jace-a nui deuh suk chu a hmu zuai a, I car thleng ka rawn thlah dawn che nia. A hrilhhai hmel chu a rawn hmu thuai a. Hetah ka luh leh theihna tur chahbi chuang i nei em? A chahbi chuang chu va la in a pe nghal a, chumi hnu chuan kawngkhar lam chu a pan zui zat. Inhnuaia a car dahna chu a eng tha hle na chungin hlauhawm ru deuh riau a hriatna a nei thut a, a car a thut luh pah chuan a khur deuh bauh bauh. Jace chuan kawngkhar chu rawn khar sakin a inkhalh chhuak lai chu a thlir liam ta a. Zirtawpni hi chu an buaini ni hrim hrim thin reng reng a, pangpar thawn chhuah tur ho chu A huna peihfel hman hram tumin an phi buai sek thin tak reng a, a tuk inrinni-ah hmun hnih ngawta inneihnaah pangpar an khawi la ngai zui leh zel bawk nen. Zanin chu Jason nen zanriah min rawn kilpui turin kan duh che u. Ngaihdan duhawm tak niin a lang. Ka lawm e a tih chi ngawt ang, eng hunah nge niang? Dar sarih em niang tiin Ena chu a lo meng de sar sar a. Petrosa'n. Musaka siam tur thu hrilh che in min hrilh tur che in min ti a, chuan Dolmates pawh aw a lo ti var a, phone in ka va hrilh leh dawn nia, Ena chuan phone lo kal chu lo chhang zel a, Suzy leh Rebecca-i chuan thawh tur tul ang ang chu hneh takin an thawk zung zung bawk a, chhun chaw ei nan pawh a rei lo thei ang ber hun an hmang a, ni a ral meuh chuan tih tur tul ang ang chu an ti zo thei ta reng bawk a, a tuk a mi tur. Engkim an ruahman fel sa vek bakah an mamawh tur ang ang pawh an chhinchhiah fel thlap hman a ni. Suzy chuan lungawi hmel zetin, Kan zo ta e ti ham ham a, haw ta ila in buai viau ngem? Buai lah lo ve naktukah kan inhmu leh dawn nia. A inkalh fel lai chuan Jace-a chuan a lo nghak reng. Rebecca chuan car chahbi chu pe in lehlamah chuan a thu lut ta tho a, minute sawm hnuah chuan inkhai chhohna an chuang vang hman tawh. Rebecca chu inbual zung zungin a insiam nghal mawlh mawlh a, kawr pawl tak lam hain pheikhawk sang a bun a, a hmai chu eng vak mah hnawih lovin a bag a la lawk a, thutkhawmna pindan lamah chuan a lut phei nghal thuai thuai a. Jace-a chuan TV lo en mek, a thawm a hriat chuan rawn hawi pheiin a rawn nuih tak var varah chuan a lungphaw in thum rawn nghal tlut tlut. I hman tawh maw? Dar sarih leh minute nga velin a la ri lo tihah chuan Jace-a chuan car chu ena leh lak te in kawtah chuan a ti ding dat a, kawngkhar dar hmeh rik a hmeh hman hmain Petros-a chuan kawng a rawn hawn sak a, ena leh lak pawh lo lang ve nghalin inchhung lamah an inzui lut ta dam dam a, thutkhawmna lam an pan lai chuan Petros-a nei tur a rawn rawn chhawp chhuah hmain no kan dawm ho hman ang chu ti thuai a, A na sawi ang ngei khan Petros-a chuan a nei hmasak ber tan Dolmades a rawn chhawp a, chumi hnuah Moussaka leh Beramsa tui hnai tak a rawn chhawp leh a, Dizat atan chuan theirah zei lep tui hnai tak nalh taka rem hi a rawn chhawp chhuak bawk. Rebecca chuan a leizawn nu duhthlanna chu zawmin mipa pahnihin chaw i pah a, zu sen chi an in lai chuan tui in ve thung. Petros-a'n coffee rawn chhawp chhuah hma a, dawhkan a tihfel lai mek chuan inchhunga phone chu rawn ri ral ral a, phone chu va la in eng emaw sawi zawk a, chutah Laka hnenah chuan phone chu rawn pe ta nghal a, Lak chuan phone a mi chu tawi fel takin a ben a chungin a awki atang chuan thu lawmawm lam a ni lo tih chu hriat theih mai a. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho leh tur chu ni e.